thiam lo kan tlang ram mawi chu i ching. ALK an Aizawl tangin kan nimbu a zum puak a la turin a rawn kal vang vang a hei. Par mawi thing vulna i fan ngai lo ram lungchim ten ka fan pui nang che Thiam ten dil la i chun le zuam Hmangaihna vang chuan an hnial ngam dawn em ni? I kul chul hun chuan kan vang khawpui maw hmu ve turin helai hmate lo zin ve rawh. I lo zin chuan e kan vang khawpawm tu naupan par mawi ber ka thliah che anga. Tunah hian hei kan huan lam panin kan tlan mek a, MSU General Headquarters lama kan hruaitu te LK leh Pantea kan President LK leh Treasurer Pantea an rawn chho vang vang a ni. An tumna ah tak kha chuan thleng dawn lo aw aw khami kawng kan thleng dawn a la vak lo. Enge ei tur? Lo ho ni miah lo sava vel a niang sazu vel a ni miah lo sazu ha a awm lo. Theihai kan ei dawn a nge kha chicken powder ka pai a hei theihai hi kan kan ei tur kan lo dawn chhin teh ang aw lo chawl tawh ru lo chho ru. E ui hei hniam te te hi ra ngaw rawh lawk ahh a rin tlak em ui hei umm ui a tha lutuk oi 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 an tha lutuk hei nuam tak a hnai hei ka lawh phak tawk lek ah an awm a hniam lutuk hei kung hi en ula ngaw rawh in hrethiam a hniam. Hei hei kawng a nia hei a bul mai hi maw umm tui dawn lutuk. Aw tunah hian hei kan huanah ka awm leh ta vang mai a umm ka zin haw chiah a chuan tunah hian kan huanah kan kal leh tawh hei theihai hi kan ei chak a ka lo dawn a ui lo rah hniam tawp a maw hei ih kawng bul mai hi min chen lo. Ka lo dawn ni i chicken powder ka pai a ahh hei a tui chi nia maw a thlum in a hmin in a tui sia hei hei tak hi chu ka lo vak lo mai dawn a ni a dang lawh tur kha a awm mai thei a maw khulai khuan ka zu en reng a. A nuam i ti hrim hrim em kan huan vel hi. Nia hei rah ve leh nual dawn nih hi. Tunah hian a awm em hi an ti an tia tunah chuan hei a awm thei lo an la sen. Mahse hei a tang rah ti mai ila lo tai ve deuh reuh a tet tet angin maw tiang ang kha chuan awm ve nual tho aw khatiang type kha kan lo a kan sawr chawp a ina ei sawr tur atan maw. Awm leh lo mi lo har deuh mi kawisa pir nen kan lo thin a aw aw a tui tawk viau ang. Ui i tik tiak ange. Eng sai hmar tur maw an seh chhung na la a rei lo em mai thip sep sep a i van lawn thei reuh si ui mahse lawn thei Ui lawn vak vak su a hnuai tang ami khu khu lai khu hnuai a rah i lo i lo i lo mai dawn nia lo chhuk daih rawh kha ui i van a tak hei eee rawn theh thla tawp mai rawh i englo pawn khawngaih a ang. Hei camera a hruh ngai aw aw lo chhuk daih rawh i han ti thinrim han vawm darh vak la han vawm vak lo han chhuk daih rawh. Thingkung lawh ni lo thei hle mai tinge in school luh laiin thingkung in lawh ziak ah te tel thin ni mi thei kha kan ru nasa a aniang a lo ru thang aniang thingkung ah lawn a maw lawn thei reuh lutuk an alawm sia ai ai. E an rawn la an rawn la alawm hei. Hei hi chu lung sa ang tih vel a ni. E an lo lak sak nghal cheu nih hi. Chuan a kau hi a kau hi Gram te an bit thun mai mai a. Thei hai stick an lo lawh sak cheu si. I chau em? Ui tikhan in dawn vi tui dawn lutuk. A sial a fresh bawk si sial bawk si aw. Nimbu tui tharlam sawr Ramte nimbu sawr tui fresh sial ser sawr kan in a ni. Tui lutuk aw hei ui sorry hei lk an Aizawl atangin kan nimbu tiak tiak a ni lo a zum puak aw la turin a rawn kal vang vang a hei a chhiar nghauh nghauh mai ka sawmnga vel a duh a umm. Msu President General Headquarters lama hei Msu President aw kut hnathawk ngaisang kut hnathawk tu hlawhtling Thenzawl lamah aw aw nia L_P_S ah engah nge tui nge kawm pu aw pu Chhantea L_P_S kut hnathawk tu huangah khan an kawm tawh a L_K a te ihh nge kha Thenzawl ah khawilai nge ram i neih le ui thil chhiar lai kan ti buai vek. Kinah kan kawm chiang dawn nia. Lamlian dung zau lau kamah. Lamlian dung zau lau kamah Thenzawlah huan tha tawk a nei a dragon fruit. Ehe ehe ti tel mai mai rawh. Aw ka nu ten hei an rawn lak chho sak a khu. Aw kung sawmnga tling der mai. Hei hi kan thlah chho leh dawn tho a. Chak hrim hrim ni kha hriat rawh se. Aw kha te chu a ro mai dawn lo mi. Hriat tha nga. A fel sur sur a nia. Thingkung. Rihnim kan phun dawn aw enge kha aw hmawng rihnim kan phun dawn a LK an alo keng a sir LK an hei min phun sak dawn a ni aw hmawng ah hian chi hrang hrang a awm a chung zing ami rihnim chu tunah hian kawng kawngpui ah kawng bulah kan phun dawn a ni theite plum A zung puak a la dawn mek a khu cho sur sur mai hawn tur zawng char char lak ho kha lo ti lang aw tha tha dawn lutuk plum a nih khaw tui dawn nia thei te hmul tak hi kan nei lo tui dawn lutuk aw tlei zawng kha. Chhiatlang mi pu MJ min hawn tir nia maw hei ha hei lian ve tawh lutuk par tawh se ka ti mawi dawn e khawnge kan phun tur chu khami lian a van lian ṭelh ṭawlh ve phun e i huanah chuan maw ṭha dawn ve. Dah thei ngem oi ha ui in dah na hi e Pi leh pu te tang huan aw hmawng ei phun mek a ni hmawng ri hniam ok an amah hriat amah hriat reng nan. Nung tak ang maw? Nung ang, nung tur a ni. Aw kal e, chawn ei mek ang. Lo chawl ta che u. Nia. Pakhat phun tur la awm a. Helai hi Pantean ui rawh rul e ni lo. Ni pawh MSU General Headquarters a an treasurer fel em em aw tu zawk in nge phun nung thei an ti dawn a hei a phun ve mek a ni nia nung ve ve rawh se nung ve ve tur a ni. Tang lutuk rap tel hleuh rawh aw a nung dawn chiang lutuk nung tur a ni sava te duh em em a rah chu titiat vel hi nih chu rihnim ro aw rihnim ro ro pawh lian chi rah lian chi titiat vel hi. U Vante bye bye e keini deuh kan lawm kan huan te in lo hmu a lo la fe leh ru um bye bye ule dawr chu an yes a. An haw ta. Ka lo lak thei nghil daih hei min pe turin an rawn let leh vang vang a nih hi. An la tlan thui lo hman hlauh a. An la tlan thui hman lo hlauh a. Aw aw. Rawn pe leh vang vang dawn ni hei. Hei hawt lutuk mai. Aw hei hawt lutuk hlawm mai. Pawimawh khawp mai hei. Aw awle awle a nih. Aw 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 bye bye tak tak tawh ule ah. Inneih ni 18 sanghnih 26 hian hei ih tlaizawng hei helai mi hi a zar vel hi kan thliak then a maw chuan hei to to chu rinawm chuang lo mahse paih mai mai aiah ti hian phun ve mai mai ang ka tia ka ui ka ui in hei kan phun chhin mai mai a lo tiak to tha ve tak ang maw. Ei suah suah teng hetia umm tia tia han nawr a tia ei ngei hi a tui ve maw tia han nawr ngei hi umm. Thur over si loh thur over si lo a a tui lutuk hei thur deuh pawh a awm a maw tun mi chu tui chi ka tih kha nia umm a mu pawh a tui ang an bial kher a maw hang umm tui lutuk kan ei leh ang e aw hei. Umm. Umm. Và tôi á. Ka ei zo tawh a hei hi ka vel leh anga ka ei leh dawn a ni tui dawn lutuk a sei sia maw tunah hian ih ka nu ih hmarcha hmun vaimi hmun vel thlo fai turin kal ka tum a chumi hma chuan hei umm theihai kha ka ei leh lawk dawn a maw. Dawn tawh a ni. Aw hei kan hlo thlawhna ah hei tiang hi mu tau hi lo awm a han pawh mai dawnin hling an nei ve deuh fer fur sia maw chuvang chuan hetah khu khutah khuan a zung mi kar phawi ka tum a hei hei te a kak daih helai hi awm bawk sia hetlai awm bawk sia ui engte ni dawn a bul thei lo ka phawk Chak lawk a i vei mim a awm bawk sia hei nia chu lo ti mai teh thei te hian tam sia amah hei a zualpui hi ka pawt a ni mai khawlai kan peih dawn lawk a lian zualpui hi kan lo pawt lawk a khawiah maw. Khawnge chang e A kha fanghma par khalai pawh kha. Khawi e ui khi fanghma par awm rawh lawk a. E theh phei ang. Ya. Aw. Hei fanghma par aw a awmna hi tha niang chu i enge kha kangvar fanghma ni dawn aw hei helai chin hi kan thlo fai tawh a khu khu lai tang khuan tiang kan thlo chho zel a hei vaimim te eh enge kha hmarcha te. Ahh bawkbawn te an awm a maw laiah hian baibing te aw khi lampang thleng khian thlawh fai tur a nia saw lampang saw a hma a kan thlawh fai tawh na kha an ni. He chawhnu tlai daiah kan han thlo char char a hei haw lo hun dawn a hei ahh khi lam khi kan la hma bak a nia hnim chu hei a nasa lo a maw mahse a harsa lo a mahse ahh eng nge khah hmarcha tiak te vaimim te an awm a eh baibing te bawkbawn tiak te an awm a kha vang khan uluk deuh a thlawh ngai hnim te tak te thlengin kan thlo fai a ka nu nen hei saw lampang chu a en fai tawh a he lam a mawng lam pawh maw thlang lam hei he lampang ho khung lai ho te khu mawm ni pawh saw saw lam saw a la lang a chuan hnuai lampang umm kan butter rah lian chi pawh hei an rawn rah leh tuar tawh mai mahse an rawn rah puitling ngem aw thli leh ruah an thawh hi chuan an tla teuh zel a hemi kung bik hi chu tui leh dawn mang e. Ahh tlai kan chawhmeh tur zanin kan chawhmeh tur ka nuin mai an a sik mek a khu ahh sih tur hi hmun hrang hrang ah hian awm ve nual a ahh hei tlai lam ni tawh a kan haw dawn a chuan hei ngaw rawh khawnge thei te ka rawn tih lan tur kha plum a nia plum. Hei an it awm tawh reuh lutuk a ni chuan aw khi khi lai te khi maw tui dawn lutuk tui dawn sar sar a ni hei umm aw no tha it awm awi tui dawn lutuk sar sar mai a pawn a lo mek a khu aw kan plum. A vawi hnih rahna a ni ve an la naupang a hei aw khu engzang ei lawh pathum umm umm tui dawn lutuk an lo rah hmin eng ve tuar mai kha maw lam teh sorry aw hei tui dawn lutuk umm a pu hluna thlam pawh lang chiang khawp mai khi khi te khi. Khi ta khi khi a nuam deng deng khawp ang nakinah la kal ve tur a ni he nuam dawn lutuk hi.